ole tunruma chuan Japan rama zirtir tu na thoka om Lindsay Hokari chunga thilrap thlak takleng le a phena Dr. Fapaduat sual thil tirap thlak zet mai chung chang ngai nom tak mai kan ngai thla ho le don ani Lindsay Hokari hi kumsang kha zakwa samriat pali December ni som thuma England ram Coventry venga alo pianga Lindsay Hokari hian pian pui una mechia pahni nein alai zon te hi Louis le Lisai te anni a anu le pa te hi Dil Hokara le Julia te anni Lindsay Hokari hi King Henry School a akal thina mechenau pangfel le thuoi thei tak ni in le kha po thiam thei hle a azir nalama po atluang hle nge a ti chuan master degree neya zirtir tu na tho adu awangin nasatakin le kha azir thina University akal nu chuan kumsang ni paruka biology subject a first class honor pasin ani tumchu ti puitlin atum chhota ni University azir chu nu chuan plan siamin anram nilo ramdanga zirtir tu na tho chu atum ngala chutia plan asiam nu October sang ni paruka chuan Nova Teaching School Japan rama thok turin ain ziak tlingta a ti chuan a na thok tur chuan Japan ram lam chu apan ta ni Nova Teaching School hi private school ani a ram hrang hranga tangin mithiam rual te chu zirtir tu na thok turin an ruai thin ani an zirlai zinga tam ber chu Osaka le Tokyo mi te an nitlang pui bok Lindsay Hokari chuan chutia mundanga a thok thei chu van nei a in ti hle a chu mai baka a omnaram Japan rama e tur chi hrang hrang le pak moi tak tak te le an bazar na mun mak tak tak te chuan Lindsay Hokari chu a hi hle a ama pon nuama ti in a plan chu lo tling hle in a hre nge boka ti chuan Lindsay Hokari chu koiwa venga chuan engemoti chung a om nu in chiba venga in luaman te atlom zo ka wangle a mun ma te a thoven that zo ka wangin a in son ta a chiba in son lai hian a tho puini chi alo zirtir tu school danga thok mi pahni te po Lindsay Hokari in lua na chiba a chuan an lo in son ve mek bokani chutia veng khata an han om nu chuan an tho na te inang chi alo ma se an lo in po in an in kom chho tran ta a Lindsay Hokari chuan chutia thian te neya a han om chu nuama ti le zualin Karlova alung len na te po chu alo thei ngil chho tana ma se heti hun lai po hian abial pale a chung te biak chu a thul chuang lova a chan chin te chu ala hril reng thina ni ti chuan Japan rama a oma tanga thlarukna kumsang ni pasari March thla a chuan tlai khat chu Chiba station lam chu apan ta a Chiba station ava thlen chuan a bike chu khaltumin a han tinunga ma se chu ti lai tak chuan a hnung lama mi pa pakhat a loading reng maya chu pa awa mu chuan a phu chiang kher mai ma se chu pa chuan nang hi kan English teacher ni ti ringot chu a soya ma se Lindsay Hokari chuan chu pa mel vel chu han ngai tua azir lai te zinga chu pa ang mel pu chu a mu om a hrengai bok silova chu tiang ani awang chuan Lindsay Hokari chuan a hlawin a ngai po a thalo le nge ni ti chuan man mo takin a bike chuan atlan santa a ma se chu pa chuan Lindsay chu aron zela ma se a himjok nan kong dang te zo zelin hel dan ram chu angai tu a ma se chu pa azir lai anga in soi chuan chung lai mun le ko thler vel chu alo hrebel hle ni turani Lindsay Hokari chuan atlan bo san thei reng lo maya chutia anin ko zak lai po chuan azir lai ni anga in soi chuan khoi muna piang le seilian nge ani ti te khoi muna tanga zir chuak nge ani ti te chu Lindsay Hokari chu azot pa zela ma se Lindsay chuan a chang ta chuang lovani chutia reife anin ko nu chuan Lindsay Hokari chuan a in chu a thleng ta a chutia Lindsay Hokari a bike atanga a chuk vele chuan a tu pa chuan a ming chu Tatsuya Ichihashi ani thu soipa chuan Lindsay Hokari chu in nei puya asom tangot maya chu mai baka English a thiam lo thule
ama chu zirtir tura adu thu a soitel ngal boka tatsuya ichi hasi chuan cafe a min zirtiranga ka zirman podar kar bi in ka pe ang che ti in a som ngala maselin si hokari chuan a hna a buai em awangin chu tiang thil chu ati man lo tur thu chuan a chang vele ta a mase tatsuya ichi hasi chu linsi hokari chana wang chuan a thin rim le a min ti hlotin sak ngei turani ti in a soya min ti hlotin sak theidon lowani chuan thil dang pakhat tal min ti hlotin sak turani ka na a che ka ha le a ka tui hal em awangin tuino khat tal min in ti ro ti in a soi le ta a maselin si hokari chuan chu thil chu ti hlotlin chu a hre le a mase a in chhunga a hruai chuan a thian te pahnih chuan tatsuya ichi hasi mel chu an hmuve anga nakin zela engthil po thleng se a mel an lo hriat reng theinan tui in tir tura hruai lu chu thazokin a hretani ti chuan in chung lama chuan hruai lu tin tui chu a in tir ta a mase tui in zo hnu chuan tatsuya ichi hasi chuan a hma a soi ang bok chuan english zirtir tur chuan a ngen le ta a darkar khata yen sang thum zanga india poisa chuan cheng sang ni zanga borvel lo a zirtir tur chuan a som le ta ni ti chuan linsi chuan a han ngai tu chianga chu tiang zat na hau tak lu tuk lowa a hlo chuak theidon ni ti a hriat nu chuan chu som na chu a pom ta a chu thu chu tatsuya ichi hasi chuan a hriat chuan a lom le a ke korip te atangin le khabu te le pen la chuakin ama ming le phone number chu ziakin linsi hokari chu a petani ti chuan linsi chu a chhuah san ta a tatsuya ichi hasi hi kumsang kha zakwa samsari pakwa january ninga a jifu rama alo pianga chung ko hausa taka tanga selian ni in apa hi doctor ani a anu po hi professional dentist ani bok tatsuya ichi hasi po hian apa nungzui tumin zirna lama po thei top a chua mase entrance exam a fail awangin chiba university a horticulture lam azir le tani ti chuan kumsang ni panga a chuan a graduate tatsuya ichi hasi hi chung ko hausa taka tanga selian ani awang le anu le pa in thlatin yan nuai khatlai an lak lu awangin ama po hian nadang athok em lovani march ni somni pali kumsang ni pasari inrin ni ya chuan linsi hokari le tatsuya te chuan english zirchu an tran ta a chutia an in zirtir zo hnu chuan tatsuya chuan linsi hokari hlo tur chu again rem chan lo thu le an in lama lammai tur chuan linsi chu asom ta a ani po chuan lo rem ti ve in ti chuan taxi in tatsuya ichi hasi te in lam chu an pan ta ni ti chuan tatsuya te in an thlen chuan taxi driver hne na chuan linsi chu paisa lam lok tur ani thu le alo le hun lo ngak turin tatsuya chuan taxi driver chu a hril ta a mase linsi hokari chu alo le tak mai lo wangin taxi driver chuan atlan san le ta ni ti chuan huna kal zela zanlam thleng po a linsi chu a holo wang chuan linsi thian te pahnih chu an ngai a thalo hle a maset nalak lo ane ni anrina wangin anjong buai ta chuang lova atuk pathian ni le tho tran ni thleng po a alo ho tak lo wang chuan linsi hokari thian te pahnih chuan police te hne na report an the lut ta ni chu thila chuan rin hlel an nei thu po tlang takin an soi ngala an mirin hlel po chu tatsuya ichi hasi ani thu an soi ngal bok chutiarin hlel sa an nei wang chuan tatsuya ichi hasi te chen na in chu an zong ta a tlailam dar nga le minute somlia chuan police pahnih te chuan tatsuya ichi hasi te in chu an va mu chuak ta a ti chuan in chhunga an lu ta mase in chhung chu alo thim deuh rui wangin mi tuine mo alo bei mayang ti an hlo wangin an ma ni himjok nan police dang mi panga an cha bel le ta a ti chuan in chung lama chuan an lut thale ta ni in chung vel an han check ko lai vel chuan kongka pakhata tangin tatsuya ichi hasi chu sathabek ang tak pakhat pu in aron chuak hlol maya an lo rin hlel sa ania wangin man mai an han tuma
maserang takin Tatsuya Ichihasi chu atlan chuak ta ni anin chu building lian tak ani awangin police te chuan khoi hmuna nge akal po chu an hrehman talowa chu mini atang chuan Tatsuya Ichihasi chu abo tamak maya chu mi hnuwa chuan Tatsuya Ichihasi in chung chu an zir chiang tranta a balcony a chuan bathtub pakhat alo oma chumi chunga chuan lei in chung khat vek an hmu boka chumi lei kara chuan mihring kut ang tak an hmu bok chuan thil hmu chuan han en chian hnu chuan Lindsay Hokari ruang ngei mai alo ni tatlat mai le chu bathtub chuan Lindsay Hokari ruang a troi ol sam theinan damdoi eng emo alo hmangani ti an hrele ta zela ti chuan Lindsay Hokari ruang chu zirchian tur chuan an latani Lindsay Hokari ruang an zirchian na atanga alandan chuan pong sualani baka alu chu ziakol sakvek ani a akong chunglam ataksa a liam tam tak mu chhuwa ani boka ti chuan Lindsay ruang an chartu ka chuan Lindsay Hokari chanchin chu rampuma adar ngala news ranga puan ani baka chu tual thana in nam hnoi Tatsuya Ichihasi chu man tura thupek chhuwa ngal ani a ko thler mun ranga athalak te chu tar chhuwa chei chuai ani nge bokani chu mai baka thler tin le a omna niya anrina pianga chuan police lam chuan anjong kwal ngal char boka ma se chu tiana sataka zon ani chungpo chuan Tatsuya Ichihasi chu zon mu ani ta chuang lovani ma se hun engemaw chen aliam hnu po chuan Lindsay Hokari nu le pa te chu anril ru adam theingang lova kumsang ni pakua Lindsay Hokari thi atanga kum ni na chuan Lindsay nu le pa Dil Hokara le Julia te chu Japan rama chuan an kal ta a chuta chuan an fanu chanchin lo hriat te chuan kom kwal na sa hlea chu mai baka police pakua lai main mi pakhat po anman theilo te chu makan ti hlea chuta tang chuan Japan ram police te chuan an hna an thok thalo le ni ti a hre theya chuti chung chuan an fanuin ro rel na dik a hmu theinan thei top chua au pui chu an tum ta ni ti chuan Lindsay Hokari pa Dil Hokara chuan Japanese mafia yakuza polami mi then khat chu judora zu a in puya an fanu thi dan le a that tu nen lam chuan chung mi sual pol te chu a hril fai ta veka a fanu that tu chu tha sak ve turin angen ani chu thil police ten an lo hriat chuan Dil Hokara hna chuan chu thil chu tilo turin an lo nge na chu baka Tatsuya Ichihasi chu uluk le zuala an zon tur thu te soi chuan an thlem ta a ti chuan Dil Hokara chuan police tengen na chu apom sakle ta zokani ti chuan police te chuan mathar an hanla le ta a Tatsuya Ichihasi omna chin hriale aman theina tur konga pui tu te hna chuan yen million som an pek tur thu chu news ranga an tar chuak le ta chuai mai le chu tianga thei top chua an hanzon tak nu November ni som kumsang ni pakwa chuan Osaka longchol na hmuna Tatsuya ang tak mai chu security te chuan an hmuta a vapan naya a hming an zo chuan Tatsuya Ichihasi ani thu alo soitani ti chuan security te chuan manin police te hna chuan an hlan ta a ti chuan kumsang ni som pakhat July nilia chuan police te ma a chuan inje boilovin ain puang ta a coffee shop atanga an ho hnu chuan Tatsuya Ichihasi chuan ama ina a hruai thu le in chunga chuan apong sual hnuwa kuta thlak nual thu a soya chumi hnuwa a hliam tur lovin a thi tak thu a soi bok ti chuan a thi hnuwa alu ziakol sak vekin a ziakol chan po mei cheruang ani ti an hriat lo nan ni in a soi nge ni ti chuan na ruang chu balcony a bathtub chhia chuan da in ruang troi ma na chemical a man thu a soi boka ti chuan midang in an hriat mai lo nan chuta chuan leida belin pangpar chin na man chhun zom atum thu a soi tel boka chu mai baka atan bo chung zong chuan aumari rama abiruk char thu a soya chuta chuan akwa wang zong pai tirin
a hmui hnuai lam a tih te tir bawk ni in a in sawi ani tichuan kum sang hnih sawm pakhat July ni sawm hnih pakhatah chuan trial nei tang ani ta a ta chuan Tatsuya Ichihasi chu pawng sual leh tual thah thu buai siam sak ni in dam chhung lungin tang tura a chung thu rel sak ani a Marcelin si hokari chung te chuan Tatsuya Ichihasi chu khai hlum han phut tlata Maseko chuan dam chhung tang turin a chung thu a rel sak ta zawk ani ole tun tumatan chuan khati zong kha ni le phot sela video le peka kanin mule theu don nia hun manuam vekule